Thu sawi ngai lo ka nia, mahse Pathian ropui nan chawlhni hmasa a kan sharing neitu a sawi ang deuh khan mahni chhungkua kan rawn in Pathian ropui nan ka rawn in kan lo in sawi mual pho deuh nih pawn Lalpa ropui na ni sela. A hmasa berin Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Jeremiah ṭah hla Bung thum chang 20 pahnihna, Tih borala ka awm lo hi Lalpa zahngaihna a lo ni, a leinatna te chu a kang ngai loh avangin. Tih leh Efesi bung hnih chang riatna, Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni, nangmahni thawhchhuah a ni lova Pathian thilpek a ni. Tih leh pakhat leh Petera thawn hnih bung chang 15 zo loin, Tin, kan Lalpa dawh theihzia chu chhandamnaah ruat rawh u, tih hi ni sela. Hemi te chang pathum hi ka rawn thlan chhuah a ni a. Ka thu rawn sawi tur hi thusawi ngai lo nih bawk si chuanin ka bah nuai ang tih pawh ka ri ka hlau a leh a point takah pawh ka lut lo ang tih pawh ka hlau a, mahse Pathianin min awmpui tih ka tih ka hria a. Ka thu rawn sawi tur hi ka ka mumang a nia, ka mumang ka rawn share dawn a, keimahah nasa taka Pathianin hna a thawh avangin ka UK Mizo fate leh hmun danga mi min lo thlirtute pawna Pathian hnathawh an lo hmuh ve theih nan Pathian ropui nan ka lo share dawn a. UK ah kan awm UK pasal kum 14 ka lo nei ve tawh dawn a. Sap ho chu ti mai ang i an ni vek lo a, amaherawh chu a tam zawk chu kan hriat angin Christian an nih pawn baptisma an chan a, Christianing an tih chuan Christian nge Christian an ni mai ang kha a ni ta a. Mahse Pathian keimahni anga naupang te Sunday school kal a, enge nu leh pa te nen chhung inkhawm a, khatianga inkaihruai a awm te an tam lo zawk an ni a, kan hriat theuh angin. Chutiang bawkin ka pasal te pawh an ni ve tho a, chutiang mi chu eh tichuanin hetlai hmunah Pathianin pasal neiin min lo dah a. Kawng hrang hrangin mahni tih tur nu nu nupui nihna angin inchhungkhur enkawlnaah mahni phak ang angin Pathian Pathian belhna kawngah kan pasal fanau te keimahni theih ang angin kan lo hruai ve a. Tlai hmunah kan buai ve em em a, mahni tawkin kan pa te hma takah hna an kal avang a kal avangin a thawh hian kan la tho hman lo a, hma deuhin a tho a chuan thingpui ina a inbual a, a kal a, chuan a kal hnu deuhah keini nufa kan tho a, kei hi co-op ah ka thawh ve avangin zan lamah chhun lamah naupang sikul holiday te a nau awmtu neih loh takah chuan zan lamah hna ka kal a. Kan pa lo haw ve thung hianin darkar khat vel hun kan nei a, chuan kei hnathawkin ka chhuak ve leh a. Tikhan midangte pawh, chhungkaw dangte pawh in ni ve tho ka ring a, shift hrang hrang chhungkua i eizawnna avangin tikhan pakhat a lo lut a, pakhat a chhuak a tih ang khanin chhungkua kan inban let ve nasa. tho in ka ring a, keini pawh chutiang tho chu kan nia. Tichuan hun neih te, Pathian thu inhrilh te, inzirtir te hi a har ve, a har hun neih te hi a har ve ang reng a. Zing lamah kan pa ka hmu hman lo a, zan lamah a lo haw in darkar khat vel hun kan nei a, chutah chutah chuan chaw ei te, khatiang te kha a nih avang khanin hnathawk tura inbuatsaih te a nih avang khan Thei ang angin chhung inkhawmna kan nei thin a, a chhan chu zan ka lo haw leh khan ka pa te an lo mu tawh thin a, a changin kan pan min lo la nghak a, a tam zawk ah. Chuan chuvang chuan chhung inkhawmna nei te hi ka duh ve thin avang hianin darkar khat chhung chuan chaw ei nen chhung inkhawm nen engkim kha darkar khat chhung khanin pit thlen len vek hi ka duh ve thin a. kan buai ve rap rap thin a, mahse ti tih loh chang pawh kan ngah a ni. Mahse kar khatah vawi thum vawi li te kan nei vawi li tlangpuiin vawi li vawi nga te kan nei ve thin a. Ni mahni thahnem ngaihna in chu chu kan lo ti ve a. Keimahni kohhranah hian tunah hian kan vengah hian Church of England leh Methodist Church an awm a. Church of England ah hian kan lawi ve a. Upa lam Hlir, mi 20 bawr vel hi an inkhawm ve thin a, keini chhungkua hi enge mid age inkhawm awm chhun te kan ni ve a, kan tih chang chang loh chuan nakinah chuan kan biakin te upa ho hi an boral zawh chuan kan biakin te an khar mai anga tih te hi ka ngaihtuah thin a, ka rilru hi a hah ve thin a, keini chhungkua. a thalai awm chhun te kan tih ve tang tang loh chuan biakin khar te pawh kan nei ve tak thut in kan fate pawh ti hian lo thang lian ve zel sela ka tia mahse a hnung lamah hianin naupang te inkhawm an tam an awm vak ngai lo vang hian hnung lamah hianin inkhual te lemna ang te hi an dah a tah chuanin tihian an lo awm ve mai mai thin a ni ih chu mahse khetiang eh bai enge naupang ih lehkhabu chhiar tur te Pathian thu lampang te an dah tawp ta se hun rei tak khatiang khan kan lo kal chho mahse duh ka rilru khanin thahnem ngaihna a nasat avang leh Pathian enge kan awmna ah kan tet lai te ka ngaihtuah hian ka fate hi ka duh khawp pui lo em em a ah kan inzirtirna te a tla chha enge Pathian rinna ah hianin a derthawng enge ih hiptu dang ih school ah te leh infiamna chi hrang hrang ah te distraction a tam si a ih kan fate Pathian hnena kan kaihhruaina hi enge a tlem lutuk hian ka hre thin a Sunday school te kan nei si lo a hreawm hi ka ti thin a mahse kan hruaitu te hnenah khan ka ngen a ih chuanin Sunday school te kha min siam sak a tun thleng hian Sunday school chu kan nei ve tawh a amaherawhchu chu naupang hi kan fate pahnih hi an ni deuh tlawng thin a Sunday school inkhawmah pawh hian mahse kan kal ve hram hram a ih chang chuan naupang dang pakhat te emaw pahnih te emaw min lo join tu leh zauh te hi an awm ve leh thin a mahse ih kan Sunday school kan kal loh chuan an khar dawn a Sunday school ran tir hram hram te kha ka fate vang an lo ran anih pawh khan a hlu ka tia tam lo mahse naupang an lo nia Sunday football an lo an lo ngei na ta Saturday ah football an practice a Sunday ah hianin match an nei thin a chuvang chuanin Sunday a match hi an tel ve chak thin a bawk si vang hianin True Sunday kan inkhawm anga True Sunday match in khel ang tih ten tikhanin mahni an mahni keimah duh zawng ngawr ngawr anga ka ka pu bur bing kha chuan an mahni ah enge thian te rual pawl loh leh an chak zawng lutuk tih tir loh kha hreawm ka ti ve tho an mahni khan khan True Sunday kha chu phur takin an inkhel a True Sunday kha chu i enge inkhawmna hun a ni tih khan an mahni khan accept ve a a zawng zawng chu duh mah ila tikhanin i tih te kha ngai ve thin a ni a tam tak pawh Sunday ah te hnathawh te ngai ang ve deuh tho kha naupang pawh an chak an an Saturday an practice Sunday a han inkhelh i team a an han han khelh anga han chhuah an han khelh te kha an chak ve sia tiang te khanin kan ti ve a ni sawi tur hi ka ngah lutuk a amhar chu ka sawi tawi thiam dawn lo ka sawi kual nuai ang tih pawh ka hlau a amaherawh chu ka main ah hian luh ka duh sia hun ka lo ka lo ti thui deuh nih pawn min lo ngaidam dawn nia amaherawh chu tunah hian ka rawn sawi tur tak chu i ka mumang ania chung zawng zawng chu a in pack avangin ka mumangah ka sawi turah hian a tel ka sawi tel ngei ngei angai sia min lo hrethiam anga chuan ka mumangah chuan zan khat chu ka mu a kan chhungkua kan mu vek tawh a chuanin ka mumangah chuanin kan lo leng ani chhungkua hi kan in hi ti hianin kan rawn haw a car ah hian kan lo chuang a kawng ih kan pawnah hian kan driveway ah hian kan ding ta kan ding chiah kha kan tia mit kan in kawt hi tian a zawh tian a awi thla deuh hlek a khami ah khan kan han ding chiah kha ka mit zawnah hian van si lo lei si lo hian kawngka pui lian pui hi a lo inhung ruah mai a kawngka pui lian pui lo inhung ruah van si lo lei si lo ah khan lo inhung ruah mai ni tah chuan mi kha khan khalam kha an pan ta dul dul a chuan ka harh thut ani ka rilru kha ka mumangah chuan ka harh thut ehe khawvel a tawp ta end of the world ka ti ta thut ani chu ka rilru khan oi hman atang khan kan pi leh pu te khan khawvel tawp hi an lo sawi thin a mahse khawvel hi tun thleng khan a la tawp lo mahse tun hian kan shopping a kan shopping pawh inchhungah pawh kan la dah lo khawvel chu tawp ta mai ni chu tunah hian ui mak lutuk khawvel a tawp ta reng mai tunah sawn mipui khan khami gate ah khan mipui zawng zawng kha kan lut dul dul dawn a nih chu chuanin kha khan kal dul dul tawh a nih chu driveway ah khan kan ding a hnung lam ka hawi vat ka fate bulah khan Bawihte Jeje Joshua Daniel ka thu hrilh thin cheu kha in la hria tiraw Pathian hi kan tan a lo kal a kan tan a thi a kan amah avangin kan nung leh tih hi in hria tiraw in ring tiraw ka tia Tunah hian hmana ka hrilh thin cheu kha a takin a lo thleng ta, khawvel chu a lo tawp tawh dawn a nih chu. En teh u, en teh u, tah sawn kan lut dawn a, tah sawn sawtlaiah hmunah sawn kan luh dawn leh dawn loh min lo judge dawn a, tah sawnin kan kan chhungkua kan kal dawn, ui kan chhuk a ngai ka ti, car atang khan kan chhuk ta, ka kai a ni, ka pa ka pasal leh ka fate kha. Mi kha an kal kan thenawm a mi te ho kha tikhan an kal hei enge hip tu awm ang khan kan in zui dul dul ni chu tumah pawn tawng ve lo keimah kha ka buai lutuk a ni chu ka pasal te ka fate kha ka kai a ka mittui hi a tla zawih zawih a an hmel ka zuk en khan ka fate kha an confuse enge an an enge an mahnia khan an an confuse ani tih hi ka chiang em em a uh, oh yes yes te kha an ti ni chuan buite kan pa kha duh lai ka ti thin ni duh lai ka chu soi kha pathian hnena kan tawngtai thin te kan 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 ama hnena kan inhlan na te zawng zawng kha a takin a lo thleng tawh a takin kan hmachhawn tawh dawn a chuvang chuanin tunah hian sawlai hmunah chuan kan kal hma hianin ui pathian hnenah khan ka tawngtai ni lalpa darkar khat tal min pe leh rawh chuan ka pasal fanau te hi ente an hmel ka en hian an la an confuse lutuk an confident lo sut lai hmun kal tur sawn mahse hei kan in zui kal pa ani chu kal pa khan kan ka ti ni chu kal kal hei min hip tu ang ang khan kan kal bawk sia ka pasal fanau te hi an confuse tlai sawnin i confident takin nangmah an hmachhawn dawn lo che an hmel atang hian ka hre ka hre si lalpa darkar khat tal phili buai miah lo relax taka an enge zawng zawnga an i thu hi ka hrilh leh theihna turin darkar khat tal min pe leh ta che ka ti kan kal zel si kan hlei zel si lalpa minute khat tal min pe leh rawh ti khan ka tawngtai ni ka mittui hi a tla zawih saia ka fa te ka pasal ka nau te ka hmuh khan tikhan kawng kal kawngah khan kan kal zel bawk se kan ka mittui hi a tla nasa lutuk a ka fa te Pathian hmaah khan ka zampui lutuk kha ka ka tap ani ka tap chhuak ta hlawl mai ni chu ka mumang kha ka mumang ani ti kan hriat chu ka thaw hua ei awm ngaihna pawh hi ka hrelo ka lawm lutuk a chuan kan pa hi a rawn a rawn chhang harh thut engan tinge a rawn tia ka mumanga khawvel a lo tawp a ka tia chuanin aw i van i mumanga van i van nei mak ta kha tia chuan ka tap hawm hawm a min kua chuan ko enge kan mutna bul khum bulah hian ka thing thia ka tawngtai ta ni lalpa ka mumang hi voikhat mah min theihnghilh tir ngai suh ang che nangmah ka nangmah ka hriat reng theihna tur che leh ka pasal fanau te i hnena ka rawn hruai a huna zam taka ka ka rawn hruai thlen lohna turin huai taka ka rawn thlen hruai thlenna turin ka mumang hi min theihnghilh ngai tir suh ang che tiin ka tawngtai ta tawp ani chu chum ka tawngtai na pawh chuan ka tap nasa lutuk a min lo hre tiang lawk a chan chu ka feel ka ka mumang kha tak lutuk a a real lutuk a ka thang harh kha ka lawm lutuk a ka tap nasa lutuk a chuanin tunah hian lalpa chuan ka mumang atang khan Facebook ah ka share a khami ka luang liam ngoi ngoi ani khami a hnuah khan ka nu te ka chhung te hnenah te khan ka han hrilh a ka thian te min rawn kan inbiak remchan khan ka hrilh a Mizoram ah chu ni se ni lai zan rilru sawi zan ti ri te pawh kha ka din ve ngei ka ring hun mahse mahni mahni enge khati khan kan khawvel hman hi ti hi ni sia UK Zofa te inkhawmna te kan rawn tel ve thei si lo a mahse hetianga sharing te enge thuchah sawi ang em em kha ni bawk si lo a mahse midang sharing te kan ngaih thla khan sharing ah chuan eng pawh a leng kan kan ti a na kha ka ngaih ka ngaih ka nei a Pathianin UK Zofa te um hetianga i kan han inkhawm te hi Lalpan kan zavai tan a malsawmna ani takin tih min thlen kan zavai tana a thusawi duhna keimahna ka ka enge kan ka tangkaipui em avangin midang te pawhin lo tangkaipui ve takin tiin enge zak inthlahrung tak chungin mahni chhungkaw sawi mual phona pawh ni mahsela ka rinna a chak lo a amaherawh chu Pathian hianin ka pasal fanau te tan hian missionary a rawn tir dawn lo. I pasal fanau te tan khan nangmah kha missionary ni. I thawhpui te tan khan nangmah kha missionary ni a. I ka thenawm khawveng te tan hian keimah hi missionary ka ni. Ka tling lo, midang pawn min judge ang. Khawvel ka ka thlirin ka tling lo. Mahse, he employee min petu, he hna min petu hian tling min tia vawiin thleng hian ka hna hi min la pe ni chuan ka thawk mai tur a ni. Kan tlin loh tak job kan phu loh deuh kan hmuh hian hna te pawh phu loh deuh kan lo nei kan lo kan lo hmu thei. Phu lo kan lo inti mai thei a hlawh pawh keimah qualified ang ang ngaihtuah chuan ka hlawh hi a tha te pawh kan lo ti mai thei. Kan phu loh hna kan hmuh pauh leh kan lawmna a sang a ni dawn lawm ni tih te Pathianin khang khang atang khan min rawn hriat chhuah tir a. Ka phu lo missionary hnathawk tur hian ka qualification in a tlin lo a. Lalpa ka neihna ka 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 rinna hian a pha bawk lo a missionary midang hnehna thu va va synod atanga missionary a chhuak tur hian i ka pha lo a ni. Amaherawhchu lei leh van siamtu Lalpa hian he kan inchhung theuhah hian missionary ah min employ tu in tling min tih miau a, kan hna min la pek miau chuan redundancy min la pe lo he khawvelah min la dah a nih chuan kan rawngbawlna hi huai takin kan hlen tur a nia. Keimahni lo kan pasal fanau te, kan nupui fanau te tan hian Lalpan missionary dang Synod atang khian a rawn tir dawn lo. Keimahni hi a ni kan nih ni tih hi chiang deuhin khami ni atang khan min hrilh thar leh a. A hma pawn keimah tawkin ka lo tum ve thin a ni. Amaherawhchu a tawk lo a ni tih kha nasa leh zual zawk a Pathian keimah pawh ka hna ka tlin loh ka qualification in a tlin nge vak lo pawh kan lo nei nih chuan nasa leh zual zawk a kan in prepare angai hna tha tak kan thawk tur a nih chuan chutiang chuan keimahni pawh tling lo kan ni a nih chuan Pathianah nasa leh zual zawk a kan in buatsaih a kan in fuih a kan in Lalpa kan au a a hna min pek keimahni in tling lo in ti mai ila Lali chuan nang lo chu ka nei lo min ti duh a nih si chuan kan hlim taka lawm taka redundancy kan neih hma hian he khawvel hi chhuahsan ta thut ila ka pasal fanau te hian hruaitu nei lo se kan kohhran ti hi kan ni a khawiah nge an kal ang an thlarau ka fate hian tu hnen atangin nge an zir ang ka ngaihtuah zawng zawng hian Lalpan he hna min la pe a a khawngaihna avanga tling nang lo chu ka nei lo la tih hi a mak ka ti a chuvang chuan vawiin ni hi a hlu ka ti a ka ka englo ka mumang ka neih atang khan Pathian hnena ka tawngtai pawh hian Lalpa ni tha tak min pek avangin lawmthu ka hrilh che hi ka ti ka ti ngai mang tawh lo a ni. Ti hian ka ti thin Lalpa i zah ngaihna ni thar min pek avangin lawmthu ka hrilh a che ka ti thin a. A chhan chu ka mumangah khan ni khat ka dil a, ka mumang ka neihna atang khan tunah hian kum khat min pe tawh a. A ropui hi ka til tuk a ni khat hi lo hlut zia leh a hun ka mumangah khan ni darkar khat ka dil a hnuah minute khat tal ka la ti a ni. Mahse Pathianin tunah hian ka mumang ka nei atang khan kum khat min pe tawh a. A ropui hi ka ti lutuk a. Ni khat hi a lo van hlu em em ve. A za ngaihna ni hi a van lo ni em. Kha hun kha thleng thei eng lai pawhin kan ni si a. Ni khat hi za ngaihna ni hi a van lo ni em. Ni khat hi engvangin nge a chhuah tir leh tih hi ka ngaihtuah hian ngaihdam ka dil theih nan te amah kan la confuse na a atanga amah kan hriat leh zual nan te hian ni khat hi min lo pe. Chuvang chuan ni khat hi eng atan nge kan hman ral a? Lalpa hian kan tling lo ni e, kan tling lo nu nu tling lo inti theuh kan ni ang. Amaherawh chu nu zawng zawng te nu la ni tur te kan zavaiin Lalpa hian keimahni lo chu Machhan nang lo chu kha hmunah khan missionary tur dang tirh tur dang ka nei lo. I perfect. I chhungkaw tana missionary ni tur khan midang tam takin kan hna dilah midang tam takin a thiam lo lo nen kei aiin kan class ah pawh a thiam lo zawk a nia. Eng engtin nge saw hna saw hmuh theih leh pawh an lo ti cheu min lo an lo ti pawh ni mai thei. Amaherawhchu chu employee in hna la tu berin a thlan tlat si chuan chu tluka ropui chu awm dawn em ni? Ani chuan Ka tlin loh teh reng nen, kei ai tha an tam teh reng nen, min la a nih chuan ka disappoint tir lo ang, theih tawpin ka hna ka thawk ang, kan ti tur a ni dawn hlawm ni. Lalpa in engtin pawn midang, chhungkaw dang leh khawvel dang leh midang te pawn min rawn kawkin kan dik lohna lai, kan that lohna lai, kan tlin lohna lai min rawn hmuh tir mahse, Lalpan kan chhungkaw tana mitling i tling, i chhungkaw tana missionary tha ber chu nang mai ni a rawn ti a, nang lo chu i midang ka nei lo a ti a nih duh a ti duh a nih si chuan chu chu tluka kan lawm tur chu leh tha taka min employ duh a nih chuan kan phu loh chanvo a nih si chuan kan phu loh chanvo chu tha taka tih kan tum thin a ni. Chutia ang chuan kan chanvo kan Lalpa min pek kan phu loh hi tha taka hun tha min la pek laia kan tih hi a pawimawh tak zet zet ni hian ka hria a. Nu kan nihna angin kan fate ah thahnem ngaihna avangin leh kan pasal te pawh hnam dang pasal nei te pawh kan lo ni ve tho ang. Kha vang kharin kan kan ko ah Lalpa hian a nghat a, keini lo missionary dang a nei lo a, kan chhungkaw tan hian tih hi a tharin ka rawn sawi duh a. TV ah te hian ka pakhat leh chiah TV ah te hian ka tian en entirna te hi a lo lang chhuak a, misual pa in mi pakhat a kahlum a tum a, a kahlum tum khanin an an enge a hnuai a thawk te kha ka nunna min zuah sak rawh ka nunna min zuah sak rawh min zuah chuanin aw ka leiba maw ka rul tur che a letin ka ti pung ang ka theih tawp ka chhuah ang an tia misual pa chuan lo an boss chuan aw le ani le ka spare ang che life ani chuan a spare a khami atang kha chuan kha pa a spare a a kah hlum lo pa khan thei tawpin a kah hlum min kap hlum si lo a i chuwang min ka ka nun hi min zuah sak si a a double in ka thawk anga ka pe let leh nge ngei ang ti khan thei tawpin a ṭan a la ṭhin a ni. A hmuh apiangin a hlau em em ṭhin bawk a ni TV ah te. Khatiang khan Lalpa hian kan nunna hi min spare a. Min spare chhan hi engvanga min spare nge a nih hi amah hriat belh nan te, amah kan confuse kan hriat lehzual nan te, Lalpa kan auh nan te, ama hnena lawmthu kan sawi nan te, amah kan auh nan te leh ngaihdam dil kan ngaihna ah te ngaihdam kan dil theih nan te hun tha min spare a. Chuvang chuan amah min spare tu duh dahna i misual pa duh dahna a spare life a spare sak khan a a tih ang khan keini pawh Lalpa hian min spare a ni kan life hi. Chuvang chuan min zuah sak a nih chuan a duh dan hianin nasa leh zual zawk a kan ṭan hi a lo ngai zawk a ni tih kha min hriat thar tir a. I mumang mah ni se keimah ah hian ka missionary a hma in ṭhahnem ka mahni nu nihna ah ka lo ngai ve a, amaherawhchu missionary nihna tak tak hi kha mi ka mang atang lo kha chuan a ka mang atang khan Lalpa hian a tharin min hriattir a, e ka pasal fanau te tan hian Synod hian missionary rawn tir dawn reng reng lo, keimah lo hi chu Lalpan a nei lo tih hi chiang deuhin min hriattir a, kha vang khanin Lalpa ropui nan ka rawn share a ni e, Pathianin kan zat tan mal min sawmsak theuh rawh se. Ka lawm e.